Isua nen voinzir lai ngai thatu zong zong te in zavain arong kan bol lali so krista mingin chibai levek ule tun tuma kan ngai thak tur chu chuai ngailo hmangaihna ti thupui hmangin pathian thu kan ngai thladon ani lalte pakhana bung thum chang som paruk kan en chuan lal solomon hena khanin meiche panhi tu boi nei an local ani ti kan hria pakhat jok chuanin lal hena chuan meiche pakhat nen an chen dun thu a hrila an rai rol ni ngei turani naw hringa pakhat jok po chuanin ni thum nu a hring ve boka omdun kan ni a kan panhi lo chu midang mi khol pon om lo ti in lal hena hian aron threlani ti chuanin meiche chuanin meiche pakhat jok chu zana afa athia adel hlumani zanlai aron thawa kamut thilanin ka fapa ala a afa thi hi lo da zinga ka fa nu te peturin kan tho chuan alo thereng mai ni ti ka hria kan han en chian chuan ka fa alo ni mi lo ti in lalne na hian aron soini maro chu pakhat jok chuan adam jok hi ka fapa ni hi athi jok hi fapa alo ti ve mek boka chu tiang chuan in hialin lalma chuan thu anon thlen dun ani lalfing em mai lal solomon a chuanin tiang hian rom han na aron siam ta a khandai han late u naute ledam jok so laya tak bung ula tiang hian in semro se aron ti tamaya ta tak chuanin naute nu tak jok su a hriata anu dik tak jok chuan kapu naute chu that lul su aya ama pe meiro that lul su ti na ron ngen ta chi mai ni pakha jok ve thung kha chuanin atani bik lova katani bik lova bung meiro ti in alo soi ve mek bokani ta tak chuan lal chuanin naute dam jok kha fanu chu ni ani nge hi ni nu jok chu that su anu chu peru adetani nule fine karin mangai nei arile ema thuk em ani hei hi hre chiang ni ngai chuan hei ai le tam tak hian kan pathian hian min mangai ni te hi izir chuak thei don ni van hian anei ro luber krista min pe a chatuan nun kan nei theina thiturin alo pianga chatuan nun kan nei theina lungai na te re theina te har sat na le ril runat takin he khovela hun aron manga panei lawalo seilian ani a krista hian panei lo hriom zia te bishingten har sat na kan to zong song aina sai tok veka achunga engpo thleng ro se chatuan nun kan nei le theinan krista khan thlan thimatang khan kai thoinom don lo ma se kan tan anun a hlan don tho ni a hmangai nei hre thiam turin min van du don tak em te ro ngai thatu du tak tuna tang ngei hian engthil ma hian krista ithana turi indal tir lo lang khovel thila chon thil tam tak chan inei ni theya ma se ani chona kalsan ngai lo che a ama hian engkim kan momo so omani ti hi shaturin min du em ani khovel mangai ne chu a choi thina a mangai ne ro engtik lai main a choi ve ngai don sirawa Isua nen voinsir lai lo ngai thatu zong te tuan hun atang ngei hianin Isua nen hun lo mangdun thau turin du sakna kan hlan vek zowa in savain hun man nuam ni le nuam vek ole